voin khanin hei bank khâr an rup maya dor pui venga wef kap sanga buildinga state bank chu khâr rup maya nia hemian khâr san hi thil tam tak anilfa alu manan ti pun wang ani maya chu wang chuan hemi khâr hi apoi hle a maro chuan hong le thuai turangai la thome hemi khâr chungchanga hianin sawrkhar lai demna atam khop maya a then chuan poisan han puk tak tak mai chu an puk na salutuka bank po arap phae ti hialin an soya maro chu thil rang kan han ngai tua a rang kan han thlir chuan chu tiang chu alo ni mel chi lawani he bank an khâr na chan hi hian a toy zong in soitai la he bank hi un rei tak an lo lu atoa tin aman po that takin an pe thina ni chu ti lain aman chu ti sam thut ani ta ni in an soya eng ang taka sang nge an ti kha cheng nuai khat singa kha ani thina alu aman kha te chuanin an huwa chuan cheng nuai li le singa dai mai khan aron ti pung ta ni chu ale thum te meu mai ania hei chu ahu phur om ve emani tin hei hi sawrkhar lai puya state bank hianin phalna an dilangaya chu tianga phalna an dila central lama an lo phal sakani chuan he bank hi lua zui zel turin phalna an mu thei tina ani dona chu wangin hemi an khâr chana hian sawrkharina sum apuk na sat lo kha ani rawani ti kha kan soidua tin tun na hian sawrkhar demna atam hle maya chiatna atam em awang hi nge ni mitam takhian sawrkhar hian dem em ema sawrkhar kan han ti hianin sawrkhar masale sawrkhar hunung ti hian kan soi thina he Mizoram hianin Mizoram sawrkhar hi om talawem ni o ti hi ngai tu na lo oma achan chu MNF sawrkhar ti le ZPM sawrkhar ti vel hian kan soi thina khatianga soi lo khan Mizoram sawrkhar ang top hianin soi thin taila chu tiang chuan thain karingani achan chu a political lutuk thil anga kan soya MNF sawrkhar ti le ZPM sawrkhar tiang chia kan soyani khachuan lamtang kha kan siam ta ni chu wang chuan tun ZPM sawrkhar a po hian Mizoram sawrkhar ani thova MNF sawrkhar a po Mizoram sawrkhar ani thova chu wang chuan Mizoram sawrkhar hian ati turati tokem ati tur lo hi atiem ti te hi kan soidan turnin ka riani chu wang chuan ZPM sawrkhar niemo MNF sawrkhar niemo Congress sawrkhar aniemo Mizoram sawrkhar ani thova Indiaram state pakhata rural tu khan ni tho maya chu wang chuan Mizoram sawrkhar ti soi mai turnia riat lai hianin apar ti mingmal hian kan soile thina hei hi afu lo katia chu wang chuan Mizoram sawrkhar tia soi mai hi afu perin kai chuan ka riani engle khole he bank an khâr hi apoi hlaimaya ador tu mi puite pon ril hai lein karinga chu wang chuan he bank an khâr hi chu poi kan ti tak zet ani ti kha kan soidua maro chu mi puite na kan thriat tora ta na kan du chu he bank hi kumkhuain ru asur don lo tiang deuh khan kumkhuain an hong lovin an khâr don lowani ti kha kan thriat tan kan soidua dor thein an lom nge don ani ti kha kan ril thredu chawani engpo ni se sawrkhar ma sakhan leiba alo nga in kong tepo alo ti che khop mayatin tun sawrkhar a chuanin gas lampang hi kan hiang narin tuial thei kan hiang nar em maya he tuial thei kan hiang nar na hi alom am na em nin ka ria amaro chu engpo ni se thil chelam le kong chhe tepo han sain le eng kim mai hi a chelam han soi chuanin sawrkhar ma salem na hi alo lian emin soi chu azel ani hei hi poi le tun sawrkhar hian ati tur hi ti mai sela ati tur hi ati chuan a zowan maya sawrkhar ma sakha adem vak ni chuan Mizoram sawrkhar mual phona tho ani chu wang chuan sawrkhar ma sadem vak lo hian kal ve mai se ti hi mi puiten an ngaihdan le an du dan chu ni in ka riani oleng le khole kumin chu ruwa tu yatamin chiatna mun rang a thlenga mun rang in kalpo na tepo abuaina sign in biak po na tepo abuaina sal le maya thil thleng rang han ngai tu hianin chiatna mun rang a thlenga in kalpo na a chia in kong pui tepo a cherem moruma chu tiang kara chuan tun sawrkhar hi alo piang ta ania chu tiang ania wang chuan tun sawrkhar hian dem a lo the lawa chu ta tak chuanin sawrkhar na phongvun tumha sa te diklo na le thatlo na ka soi chu ani ta thina hei hi apoi ka tia Mizoram sawrkhar thilti fek ania tuna hen leimin te po na sa ema leimin na sa te hi tun sawrkhar hi adiklawani ti nan te kan mang ta thina hei hi thil thalo tak nin ka ria he tiang te indem na chin ni lawa chiat na chu alo thleng zela chiat na rang te alo thlen tama wang khan tun sawrkhar hi adiklovin a thatalowe ti na kha ani chuang lawani ti kha kan soidu ani
engpon isela sarkar ma sa thil lo ti dik to lo an torna te po om vea an lo ki noksa te thian fel turin tun sarkar hi lo piang kha ani ve reng ali chumi ani awanga zpm party ran tu tena sarkar ma sa thil ti wanga ni sarkar ma sa nan ti dik lo wala om tia sarkar ma sa dem chen mai kha kan sim ahun ten ka ria sarkar ma sa kan dem nalu tu ka khan miril ru kha kan ti phok lekin kan ti diklo the ani ti kha kan riat apoi mo in ka ria ni tun sarkar hi nawati harve awati lo ve tia pianga sarkar ma sa pon ti bik chuang henem sarkar ma sa lo ti to lo ania tun sarkar ti lo hian van soi du bi ke mem ve engwanga tun sarkar an dem vak vakati in nu ho chon tang em mai ni chuwang chuan tun sarkar hian athil ti tu reng a hian sarkar ma sa pu mo ma sa zel lo hian in ti mai sela chu Mizoram sarkar thil ti ani thau ani chuwang chuan Mizoram sarkar ti hian soi tam mai la kan thil soi reng po hi MNF sarkar Congress sarkar zpm sarkar ti kan soi ka chuan Mizoram hi kan ta ani lawa party ru in kan ru ve ringot ani ti kha hriela chuwang chuan Mizoram sarkar thil ti ani ti hi ipom ngamang uti kha kan soi du ani engponi se to beratana kan soi du chu Mizoram a hianin Zoram mangai taka na tho hi awang em maya inte hi sumsiam nan te kan samai maya project te hi sumsiam nan kan kalpui vel mai thina heng te hi tun sarkar ai chon bo to se kati khop maya in sak thon mai te yom to lo sela ti kha kan sei duwa kei ve mai hian engma ti thei kan elwa soi thei po kan ei bok heklova amaro chu tun sarkar a hi chuan sumsiam nana in sak mai le sumsiam nana thilti sumsiam nana leido thilti vel mai yom to lo sela ti hi kadu tak meu ani ti kha kan sei ve ni chu tram ma sa te ma sale te sarkar na phong vuan tu ten thil diklo tak nan tia chu tiang te chu kan lo mu ve kar thina kan lo ve ema om huna kan lo check ve tlak thin ani in sak thon te kha tam em maya khang te kha tun sarkar ai chon om lo ram se ti hi kadu tak set zet ani engponi sela tuna hianin kong te po thom that me kania asiam ngai lai te siam thei te siam mek zel ania sarkar dem na le sarkar to dem na te po hi chak chuak lawila na that tak an tho chon ngoi ve mai la ti hi ka ngaihdan ania tun sarkar dem na tur lo zon phet mai te sarkar ma sa dem na tur lo zon phet mai te hi bo to se kati tak zet hemil haina asoi tum tak nia ka hriat chu innung rual taka phei khai rual taka heram mangai chunga na tho dial hinin ka hria chuwang chuan herama hen kan om chung chuan a party ang zonga kal lovin ram mangai tak hian na thokila a thaberin ka hriani engponi se tu na tan chuan khati zong kha ni hri phot mai ro se